Hei Zopui channel thlirtute ah kan lo lawm leh vek a che u. Hei Pini Thangi Vangchhe khua ah ka kal a, ani hi a nun kawng hi lo bum boh khawp mai a, chu a nun kawng bum boh tak maiah chuanin enge lo inphum tih hi sawi chhuah tulin kan hria a, chu chu han sawi chhuah kan han tum dawn a ni a. Pini hei eng kum engzah mi lai nge i nih ve tawh? Tunah hian 52 ka ni. Aw, enga hnih mi lo nia. Chutah chuanin hei kan han kawm duh tak ber chu hei titi ka lo hria a, ka han zawt a, a a chanchin hi Zoram mipui ten lo hre ve sela, heng tiang mi hi lo awm thei a ni tih kha ka rilruah chuan a lo lang ber a, chu a harsatna lo tawh dan ber chu keimah ina ka hriat dana hi. A chhum bung amah hian han sawi sela tha in ka hria a, harsa mai tawh chhoh dan deuh a hi han sawi langin a eng atang nge kan tan dawn ka hre chiah lo va. Hmarchal tlang atanga kan chhuh thlak atang chan ila ti rawh. Ni e hei Hmarchal tlangah ten lo zuk awm a, chu chu Vangchhenu Hmarchal tlanga lo zuk awm dan leh i lo vel a kha han sawi chhuak la a duhawm khawp mai. Nia. Pem tur em em pawn kan awm lo a, koh ka tla pah te pawh engmah ka hrilh lo a ti hian hmarchal tlang lamah kan pa kha a pa a ngai a lung a leng a tikhan kan chhuk thla a maw chuanin Aizawl ah khuan Vaivakawnah khuanin a nau Mamawi a pasal hi chu ka hre tawh lo a maw chu mite chuan an awm a chu mite hnenah chuan. Thla khat vel chu kan awmin aw thla khat chu kan awm a, chuan khutah a pa te kha Hmarchal tlang ram hnuai an awm a, chutah chuan kan chhuk thla ta maw. Hmarchal tlang ram hnuai khan a pa te khan huan an enkawl chutah chuan kan zuk kan awm ta a, chuan a pa te kan zuk fin ta kan chhungkua chu pathum kan nia nau kha ka ka hrin thla chu ni ve tawh a maw. Hring thei lawk si loh hian hei ka seh sam ka seh sam ta tikhan pa te chu kan zuk fin a, a pa te kha a zu zuar a eirawng zawng khan lo ni ta khatah khanin keini kha kan tih ve loh kha chuan eitur kha kan nei bik bawk si lo a maw pa te lah khanin kan hlawh chhuah ang te te kha. Hei pa fa a ni si, kei pawh ka ngaihdan hi pel deuh a kan pa hnenah pawh paral ril a rah ni sia, hna kan thawh loh chuan ei tur a awm si lo tikhan kan ei in kha min cut ve zel ta maw? Chutah chuanin thing kip hi kan la a kan kha thei leh thei loin puar chung chungin thing kip chu ka la ve ta maw? Kan nupain tikhan kan thlal a, kan thlal na khan buhfai an lei a. A pa te ho kiangah khan zu chu an bawk siam a, kei kei phei chu chu ka nau neih dawn te ah khan ka chhuk thla a ni ve mai a maw, hmah chuan kal kha phal bik chuang a lo a, tiang kan chhuk thla kha kawng tluan chuan kan kal a, a pa ber hianin nau a pua a. Mahse khalaiah khan ka han let leh lawk ang a, kawngpui lai takah hianin hei thing tuai ka ti mai, thing tuai te a tluk hi chuanin thalai an thi an tia mi upa hei kan vengah hian a ni tlangpui a maw? Aw chuti a ni maw? Aw chu chu hetia kan kal a nia kal chiah tih khan kei ka pen ve tur chiah kha thing tuai chu ti hian kawng khamin A tlu ta maw? I chu chu e, kan zawt lawk ang che nga lo inrawlh lawk ila, chu thingtuai tlu chu i va en dik nge thli a tleh nge tleh lo? Tleh a tleh lo a maw? Mi upa hianin kawng khama thingtuah tuai a tluk hi chuanin hei mi thalai maw? Thalai hian thi duh tlangpui an ti ta maw? Chuan thingtar a tluk hian mitar lam hi an thi an ti ta maw? Kha kha kei chu Khatia han tluk tak khan ka ngaih hi tha thei re re lo a, mahse kan kalna lam kha kal ngei ngei kha ngaih avang khan kan kal ta a. Chuan kan zuk thleng a dar 12 vel aw dar 12 vel atang khan. A thil tih tur kha ti thei lo ta maw? Ka lu an na lutuk a tia, a lu na kha tal buai ber a. Mahse, a lu a nat a mut pawh chuan a rilru chu harh vak a. Mahse, a chet hian a che thei miah lo a. Tikhan aw a lu nat hma chuan chaw chu kan chaw kan ei ta maw? Dar 11 leh chanve venin ka hria kan chawi kha. Chaw kan ei ta chutah chuan a thu ve a hei amah pawh a harh lutuk tho a 12 a han ri khan a lu na lutuk kha tal buai ta a ti khan a tho tawh lo hrim hrim a chuan tih loh kha theih bawk si lo a hmain ka lo ti ngai bawk si lo chutin kha tin ti rawh aw min tia tikhain tih dan tur kha min hrilh a tui tui kha ka va khai a kawr ami kha. Thlam atanga hla vak lo ah khan a awm ta. Tui ka va khai a, khami ka che nasa lutuk kha niang chu keimah lo seh sam nau neih hun tawh nen khan maw chu chu zanah kan han mu a, ani phei chu muhil kan muhil chuang lo mut phei chu awi hei tho kang khu lamah chuan ti mai ang mau mau hmun a ni bawk a tho kang hi a tam rap thlak tho kang hi maw hei tho kang hi kan sawi pam pawt chat lawk ang a ih helai vang chhia leh chhe velah chuan tho kang an te tho si kan tih hi aw awle kha khan ti lawk a nia tho si kha tam a tam se chu ka fanu pawh A lu atanga ke ler thleng hi hetiang kut zungpui ang chiat te hian an seh vual ta maw? Chuan tikhain kei kan zu thlawr ngaiah khan tui lo buaipui zel ngai avang khan engkim tih a ngaih avang khan eng tih ngaihna awm lo ti hrim hrim hi chuan duh tawk mai ang ka ti a ni e, duh tawk rawh kei lah ka che thei si lo a ti ta maw? Kan duh tawk ta a tikhan nau kha. Zing lam dar hnih sana kan han en khan dar hnih lo ni ta a ni a nei a maw? Nau chu ka nei a. Chu a u. Eng awm dawn si lo. Awm nang meipui kan chhep a, a hma khan hei khu lamah chuan thing a awm lo a, hei mau mau hi a ni mai a maw? Mau kha zanah kan buai ka hlau em avang khan Mau kha ka la khawm a, mahse ka rin ang ngei khan kan buai reng bawk a maw. Chuan tikhan a u lah kha chu puan kawp engmah nei lo na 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 sawl leh naupang puan leh ka fanu thawmhnaw kekawr tlem a zawng kha ka keng thla a maw. Chu chuan mei a kan ken chu tichuan puan lo chuan kan mu ve tawp a nih chu. Chuan tikhanin. Ka han sawi leng a nau chu kan nau chu ka vei ta a, a u kha a u hi la nun nem i nia hei hi nau pawt chungin tuna nau hi van lal pek i ni ta maw chu chu ka hring chhuak a chuan kan pa mu kha zangthala mu nan na na kha chu sai sir thei bawk si lo a lai hrui tal min lo tan sak rawh ka che chempui ka pe a maw a lai hrui chu min tan sak a. Chuan a lai rekna tur kha a awm leh si lo. Ka puak puan chu puak puan hi ti hian lo chelh lang ka ti a, puak puan kha a tlangah khan ka zai thler a. Chu chuan a lai hrui chu ka rek ve nawk nawk a, a thim tham kar a nia ka lo rek fuh ve chu a nia maw. Pathian zarah chuan tikhain zawi zawiin ka chhul te chu ka inthlak a. Mahse vawi hnih ka hmet a, a tla ve mai a maw? A mak hle mai, Pathian thil tih theihna a nih chu. Chuti em em a maw? Pasal te pawn a pui thei lo a nau han leh chu. A pui theih ber chu chem a pet, chem khan a lo zai ve thei tawk tawk. Chem khanin a lai kha a zai a chu chu a ni mai a maw? Mi puihna chu. Tikhanin ka chhul ka han thlak zo kha nau chu ka ngaihven leh ta maw? Nau kha leiah khan ka dah tawp a, ka chhul ka thlak chhung khan. Chuan ka pawm leh a, tikhan khua rawn bar a, ka fanu zawk a u zawk kha rilṭam tui hal khan a awm a, rilṭam kha tap a zan khuaiin a tap a rilṭam kha. In chaw ei ban kha chaw in ei bang lo mi? Ei bang nang chhun chaw tur che kha tlem te kan fun ta maw? In fun chauh a ni maw? Umm kan fun a, chu zan khua tap na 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 kha chu a pa mang ang tukin lo han haw ula. Ka harh ve leh ka lo haw dawn nia tia maw? Chuanin tikhian pakhat hma lamah ka naute ka pawm a, a u zawk hnung lamah ka pua a. Kawng lah kha a bum bauh se hei khu lam chu mau hmun a ni bawk a, vawikhat pen sual chuan khutah khutah tlak thlakna tur kha ni ve sia maw? Uluk deuh chuan kan chho a kan mahse han chho chak tur khan nau nei zo na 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 kha chu chaw ei lo ril ṭam nen khan Hei ka ruak lai lo nih hi maw? Tah chuan kan pen hnih thum kan pen hi chuan kan thu a, kan chawl a, ka fanu zawk kha a muhil nghal zel bawk se zan mu lo nun na na kha chu maw? Chuan kan haw chho aw khatia kan chhuah chiah kha cho ak ka ti mai a, cho ak te sava hian min zui a kawng tluanin va man dawn ta ni ila ka man thei a maw? Mahse a thlawh pawh hi thlawk duh lo. Kawngah hian a kal a, kan hnungah kal zel a maw? Kan chawlh leh a chawl a, kan din leh ding ve a maw? Tikhan kan chho a, chuan kawngpui a hnai ve tep tawh tih khan ka fanu kal thei tawh lo kha a mu tawp a, tai tawk a tih kha maw? Mi upa chuan biangkaw kan ti a. Ram tai tawk a awm lo. Chulai chuanin Kan thu kan awm reng a, a kal leh thei tawh bawk si lo. Khitah kawngpuiah pawi ho thingzai an awm si a, Champui ka han dil anga min champui ve em ang chu tiin ka han chho ta maw. Kha ka ka fanu upa zawk kha chu tauh a ka tih chuan a lo veng ta chuan kawngpui hi ka ding lam hian ka kan hman chiah tin. Hlauh nei em, hlauh nei deuh hian a rawn tap a, naute nen chuan ka chhuk thla leh a, chuan khatia ka chhuh thlak khan eng nge i hlauh ka tih pawn a hlauhna kha sawi ngaihna pawh hre loin ka hria. I duh, a duh zawng chu sawi thei vek tawh a. Sawi thei vek tawh e. Mahsela ka hlau a tih bak khan mi chhang lo a maw? Ramhnuai te kha lo ni ve ang a, a lo hlau ve pawh a nia ang a. Chuan kawngpui khan han chhuak chho kha pawi ho kiangah chuanin kan inbawm lut tawp him ber mai. Chuan tia kan luh khanin chaw te kha min lo pe a, a nu leh a pa an lo awm si lo a, Kima tlangval hi a awm a. Thingzai te chu maw? Chu chuan chaw te min lo pe a, chaw kan ei a. Ka fanu phei chu chaw pawh ei lo tui hal tuk kha an barrel ah hian a ding a, tui kha a in a in a in mai a maw? Chuan kei kha ka mang ang se rilṭam hei mi upa ina rilṭam chuan thlum hian min chhawk an tih hi ka lo hre ve a maw? An ti ni kha 20 chiah kha ka nei bawk hian min lei tir mai rawh ka ti kg khat min lei tir a an no ka hawh a an no ah chuan ka chawk rawk rawk a tui vawt chuan maw tikhan ka fanu chu ka pe a keipawh khan ka in ve tho a in phei chu chuan hmarchal tlang nu nu pahnih leh pa pahnih hi hmarchal tlangah sawtah pukpuia in entir turin an phei a kha mite rawn haw khan min rawn hmu fuh ta maw ka naute chu hnute tui te kha an hnute te kha min hnek sak a. Aw i hnute kha lo la chhuak lo va? Chhuak lo. Aw a ni maw? Chu engmah ei lo na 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 chu maw chhuah ngaihna kha awm lo ber a ni mai a. Chuan inkiangah ka lo haw ve dawn ka tih leh khan an phal si lo a. I i pasal chhungte kan lo hrilh dawn nia an tia maw? Ka pasal chhungte chu a rei vak lo ah chuanin an rawn phei a. I hei ka ti mai chaw hi kut tum chiat vel hian rawn fun a maw? Chawhmeh engmah phei chu an rawn keng lo. Chuan ka pasal chhungte pawh ka dem ve a, kawng lehlamah chuan kan awm nan hre ve reng a. Ih lang tura kan kal a ni ta, zan khat kan riak a, e nau an nei che a ni lo maw? Khawnge kan va zawng ange? A pa pawh khan a ti lo kha mak kha ka ti ve a maw keimah pawh khan. Chuan tikhan min rawn zawng bawk si lo kha, ih khami hmarchal tlang mi ho ina min hmuh an va hrilh ah khanin an rawn phei a ni ve mai a maw? Chuan tikhan kan haw phei ta a, khaw lam pan chuan chuan hei tawlai lir an tih ho hi tiangah hian min phur a, a khalh a tikhan a chhuk. thla bawk a, nawr pawh ngai lo khan kan chuang thla bawih bawih mai a, chuan khua chu kan thleng a. Chung tianga nawr nawr rah pawh chuanin i thi chu put belh viau lo in lo a ni. Put lo. Pathian malsawmna a nih chu a mak hle mai. Chuanin chu ka awmna pa kha kan inah chuan a awm ta maw? Hmarchal tlangah hian kan let leh lawk ang a, Hmarchal tlangah hianin chu a pa ina min hmuh theih loh em avang khan an ni kha chu Hmarchal tlang ramhnuaiah mi huan enkawl khan ni ta maw? Min hmuh theih loh avang khanin kei lah kha ka puar tawh si, hna ka thawk thei vak tawh si lo a. Khanga min hmuh theih loh khan kan pa tlawm lal tu khan Hmarchal tlangah in luah tur a va zawng a, chutah chuan thla khatah za a ni ta maw? Chung hunah chuan chu chu a va a va hmu a. Kan nu kan chhungkua hian zan khat kan awm hman chu inah chuan maw? Chuan ka pasal chhungte kha ih Hei an in luah kha Aizawl lam mi a nia vang, Aizawl lam mi ta a nia vang khan zu khan zuar reng a an lo ngeih bik lo an tia maw? Chu pawh chu kan rawn hawn dawn teh a kei phei chuan ka hre chauh a, an rawn hnawt chhuak a, kha kha min rawn fin leh ta maw? Ka pasal chhungte hi chu an maunu nen pali an ni ve ta maw? A nih chu. Chuan tikhan kan awm a. Chutia in in rawn luah zawk si chu khami rai seh nau nei tur seh sam chung si khanin ni khat leh lang turin hnathawk chuan in chhuak a, nang pawh chu thu chi awih ve ang reng mang e aw. Kha kha engtinge i thlir dan ina anmahni nena khati nau vei seh sam anga Ina tawm mai kha i hriah nge khatia in pa nena in zuk chhuah thlak dan kha? Englo ka sehsam a zan hnih vel lai kha ka sehsam tawh sia khatia an hnena a hnena hnathawk a ka va kal kha ka neih awl sam kha ka inring ve a maw? Chu kawnga kan kal pawh chuan kan a chang leh kan ner nawk nawk a khatiang a kal kha ka nia maw? Anih chu um um um. Chuanin tikhan in kan han thleng kha ka pasal Pa chuanin khawnge in pa teh a lo tia maw? Ramah ka tia. Chuan mahni pasal te pawh aw a dam aw dam ramah pawh ka ti lo a dam lo a, hei kan rawn hruai thei lo a, naute kan nei bawk si, a u puak ngai bawk si, a nau pawm a ngai bawk si kan pa chu ka hruai thei lo a ka tia. Ani khan mahni pasal te hruai thei lo ringawt a awm min tia maw? Kei khan engtin nge ka hruai thei anga, a u zawk ka pua, nau zawk ka pawm a, ka pasal te chu ka hruai thei hleinem ka tih khan kan pa, kan pa pa chu thin kha a ur ta em em mai maw? Mi vuak hial te tum alawm. Chuan kei lah kha lo thinrim hei ti mai ang a hmar chal tlang khuah khan ka lo awm ve deuh nial nual a sil baiin maw chuan hmar chal tlang khi a hmar khu kawng a hnuai an awm a chung lamah hian mizo hian awm ta maw mizo lamah chuan keini chu kan awm ta maw ka pasal pa vel a ka pasal pa kha tawng thei a hei hmeichhia ai pawn a nasa zawk an ti mai a khawngah chuan khang a nih avang khan ih tawng neuh neuh ka hriat avang khan ka hlau vak lo a ta a maw ka hlauh leh khain min hmu si ta maw dik taka sawi chuan an ni Aizawl lama lo awm an nia keini thingtlang ami khami an mo mai mai kha chu min hmu si Ka ti ve a maw keimah chuan a tawngkamah khan min hmusit tawngkam ve nasa se khatah khan kan pa in e ka pa hi i zah chhung chuan a hmusit dawn che nia ih a awm tawk hria lang a tul leh hnial ve bawrh bawrh rawh hi min ti thin a maw chuvang chuan kan pa rinchhan chuan ka huai ka huai ve ta ti khan ani pawh khan mi vuak a tum khan e. Chutiang mai mai min vaw thei bik lo, ka tapa te pawn an kut hmawr pawn min dai loh mi ka nih hi ka ti ve kher a maw? Tikhan a vuak kha chu min vaw lem chuang lo a, i lo nasa hle mai, min tia kei lah khan lo duh Chutah chuan a rui mi? Ka hre lo ruih leh ruih loh, zu khu an an chhungkua khuan zu khawn in a maw? A nih tak chu. Kei zu in lo na nana chu hrethiam ve hek lo. Aw aw a nih chu. A tawng mak em a ka ti alawm. Nau i nei a, i rawn pawm haw a, chu chu ngaihven haw nghal turin a ti a maw? Khalai kha mi mak sak tak chu a nih tak chu. Chuan Sawi chhuan zawm zel rawh le. Chuanin tikhain hei nau nei zo na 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 kha chu ka thi te kha khutah tuikhurah maw khawmawngah tuikhur an nei chutah chuan a u zawk hi ka hruai a naute kha chu inah ka dah ta ih chhiarkima u nau nupui hi u thleng i kan tia chu chuan a lo awm a chutah chuan insu turin ka chhuk thla maw nau nen chuan ai an tuikhur phei chu hla lutuk a. Chhuk chho sia. Mahse ka zuk insu a ka haw leh chu engtiang mah ka awm chuang lo. Chumi kha mi a na pawh ka ti chuang lo a maw. Ka chet hi chu ngai reng ta. Chuan kha ti khan kan pa kha chutah chuan kan la hmu lo ta maw. Maw kan pa kan hmu lo i te nia. In haw chho ta in pa chu a pa chuan in lo haw nga tinge lo haw loh te kha a ti ta a. Chuanin chutlaiah chuanin I a ngaihvenin an kal nghal em? Aw, auh chu a nau Valruata te nupa chu an phei ta maw? Mahse kha kha kei chuan an thleng lo ka tia maw? Zuk thleng ni se khawiah mah khan kalna tur kha a awm lo. Kha kan thlam kha an zuk thleng lo ah ka ngai a maw? Chuan kan thleng an ten lo haw leh a. Chuanin hetah let lei la kawngpuia Valruata te ho ina min rawn hruai ka tih kha maw? Khatah pawh khan an zuk chhuk a kan hmu lo an tia. Mahse an zuk thleng hman lo ka ti ve tlat a maw keimah ah chuan an rawn let leh hma lutuk kha ka ngai tha lo ta maw. Chuan tikhan ka insuk haw kha tikhan ka insuk a haw kha a pa in chutah pawh chuan kan la hmu chuang lo a kan thenawm pa kha Sawmliana nia an nu chu buatsaih a ni ta maw? Chu mi te lah chuan ka awm tawp a, chu ka pa te hnenah pawh awm lo in maw? Ngatinge i pa te hnenah i awm lo maw? Nangmah in a ni sia. Aw keimah in chu ni tak nain mahse ka pasal an ngaihven lo lutuk leh an ngaihven loh kha chu thukhat ni se hnute tui ka nei lo ta maw? Chuan kan thenawm u buatsaih khan hnute tui a nei ta. Nau a lo pawm ve a. Aw. Thla hnih vel a ni ta maw naute kha. Chumi hnute ring chuan kan awm ta maw. A va han fak awm tawh. Chuan tikhan khatia kan awm kha a ni ta. Chuan u buatsaih te nupa chungah hian maw ka lawm tak tak awii ka lawm zia chu kei anmahni vang hian tuna ka fanu te hi dam chhuak ah te hian ka ngai a maw. Anni khan Hnute tui min pek sak lo ni se khawia mi nge kan pek ang maw? A chini engmah engmah nei lo na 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 kha chu ka pasal chhung te khan engmah kha min buaipui ve bawk si lo a maw? Khangah khan chuan tikhan hmarchal tlang ho yma ho ten hnute tui chhuahna tur min rawn pek pawh khanin engmah kha ka hmu ve ngai bawk si lo a maw. Chuan an an yma president Pu Zirantia chu chuan a ruk te hian mi rawn zawt a, naupuan te min rawn pe a maw. Naupuan pawh kan nei ta tho nan mahse nau nei a inring lo na nana kha chu engmah ka lo keng lo ta maw. Nau puan te kha puan sawm lai kha mi rawn pen mahni mimal khan maw tikhanin kan an inah chuan ka awm tawp chu a ni mai a chuanin ka u te hi an rawn haw chho a an rawn chhuk thla a u Rinsanga nen hian a ka u hian ka mumangah hian i lo inchei lutuk a ka ngaih a tha lo a. Kan rawn chhuak tawp an tia maw? Chutah chuan ka pasal pa hi Aizawlah hian an hmu a, a hnung lam hian hmu zuai Ngaw rawh, kha laiah khan maw? In pa hmuh an hmuh chhoh dana kha engtin nge i kha kha ka i sawi lo deuh hlek a? Chuan kan pa kha Tuna ka fanu Vanlalpeki hi April ni 14, ni 24 a piang ta maw? Engtik thla, engtik ngei tih kha Kuariat rawh. Aw Kuariat. Chuanin tikhanin Lalpeki kha a piang ta, kan rawn haw kan in kan thlen hnu ni 24 a piang ta, hnih sarih, hnih riatah. Hnih li, hnih nga, hnih ruk, hnih san, aw hnih riat ah kan pa ruang chu kan hmu ta maw? Umm, a nih leh maw? Khalaiah khanin ni 24 a nia, hnih riat ah a ruang in hmu ta tawh, kham inkar kha hlat em em mai ni. Chuanin. Khatia naute nena in haw khanin sava khan, sava dum khan a zui cheu ni. Ngaihthat lohna te i nei em tah khan? Aw kei khatah khalai sava dum cho a ka ti ka ti ta mai a maw? Aw cho a khi ti mai ang. Aw chulai chuan min zuiah khain keiah chuanin ngaihthat lohna chu ka nei a, kan pa thla ah khan ka ngai hrim hrim. I in pa kha thih i ring nghal deuh thaw tawh a ni maw? Aw a thih ka ring a, chu kawngpui thleng min zui a, kawngpui atanga awm loh khan E kan pa chu thi tawh ni maw ka ka ti keima thinlung chhung ah maw? E aw chuan in pa chu an i an zuk hmu ta a chuan engtin nge nangmah a thawh dan a thi daih i ring tawh daih avang khanin i tuar na viau tawh lo nge engtin nge khalai kha? E ka tuar na lutuk tuar tuar chu maw? Aw. Chuanin mahse A unaute khan kan zawng an tia tuk zanin an kal ta nilengin hei zan dar riat dar sawm ah te hian lo haw tlangpui thu an lo haw ve ta maw? Mahse an hmu ngai si lo a, khatah khan keimah chuan an zawng lo ah ka ngai a maw? Chuanin tunah zawng ni sela ih a ruang khan hmu dawn hrim hrim ka ti ve keimah rilru mai mai ah maw? Khami hna in zuk thawhna hmunah kha a naute chuan ni dangah an hre re re em? Aw, a pa te ho, a a nau, a nau leh a pa leh kan pa, aw. An pathumin an hre vek. Aw, an hre vek, an zu thlawrna hmun a ni ta maw? Aw, chuti lai hmuna. Aw, a hrang hrangin chu. Aw, chuti lai hmunah tho chuan lami in pa chu a thih. Aw, ni e. Chu chu an hmu lo char char maw? Hmu lo char char. An thleng miah lo tihna a ni maw? An thleng lo ah kei chuan ka ngai a maw? Kan kan thleng a, khawi kipah a lo. Kal bo a niang an tia maw? Mahse khati khawp a dam lo a, ram danga kal kha kei chuan rinna ka nei lo ta maw? Khung lai velah bak a awm dawn lo ka tia. Mahse ih chu kan thenawm pa khan e YMA te tlang zal ila a tia maw? Chuan ni i lo sawi rawh aw min tia ka va sawi a, chu ka pasal chhungte leh ka pa te chuan min ti mual pho mai mai an ti ta maw? Khatia an tih kha chuan a keini mau mai mai kan han nia kawng lehlamah khan inthlahrunna kha tam tak a awm ve ta maw? Tikhan an an kal reng tho a kal chu tuk zanin maw tumah hriat khan duh lo ta. Mahse kan thenawm pa U Sawma khan e a nupui fanau te ngaihtuah awm e, in duh leh min zui ula. In duh loh leh min zui loh ula kei chu ka chhuak dawn a ti. A chhuak nghal a maw? Tikhan Pu Sawmte chuan khami chhung zawng chuan lo chawm ve tawp bawk che a tiraw? Aw, an hnenah ka awm tawp. An va fak awm ve chuan. Chuan tikhan a chhuak a, an zui ta han A hmu dawn chiang a, keimah rilru chuan a hmu dawn hrim hrim a, zuk thlen na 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 kha chuan maw. Chuan Pu Sawma chu a kal dan tur thleng i hrilh vek a. Aw, ka hrilh vek chutah khalai hmun chu nia ka tia maw. Mahse la, a pa te, a unau te ho lo zu thlawr na nia vang khan hmar tlang mi tam tak hei ram vak mi hi chuan kan an kan awmna chu an hre vek ta maw. Khang a nia vang khan awlsam tein. A kalkawng min zawh tang khan tikhan ka sawi ta pawh in inhmuang a pawh in atang in phei anga kalkawng a awm anga ka tia tikhan a zuk an zuk chhuk a maw mahse Valruata a kal avang khan Valruata a kal kha chuan engkim a hriat avang khan tikhan an zuk kal ta chu thlam deuh te mai mai kan zat a kawr kamah chuan bawkkhup zawngin lo thi ta maw? An rawn zawn haw an pawn an fel hi ka tia hei feh kal ho nen an intawk a ti khan an lukhum te khan a ruang te khan rawn tuam ta a luang a ruang chu khami ka puan pakhat ken tir mai ni loin puan tam tak kha hmuh phah ta maw? Chuanin maw khalai khan ka zawh duh chu Khami nitli chhung khanin a taksa lo chhe hman em? Aw, a mit atang hian pangang hi tla tawp tawp a uih tih ngaihna a awm lo lam hung te. Chutiang chuanin khami zan khanin i haw i haw zan i haw ni khan a thi nghal i ni Aw, kawng kei chu kawngpui kan chhuah atang khan sava ina min zui atang khan keimah rilruah chuan a thi thi ah ka ngai a maw? I rin ang chu a lo nih hmel a ni maw? Chung tiang a panga lian tak tak tlut tlak tawp tawp thei ang Mi ina mi ina aw hmah chal tlang khaw ho pawn A hmel hmuh an a hmel en an tum khan ka phal hleinem. Ka phal lohna chhan chu a lo chhe tak tak tawh se tia han hawn hian a mit atang hian pangang hi tla tawp tawp ta maw? Khang han hmuh zel kha a thil aw thil mawi a ni lo a chhungte rilru nat dan tur zia kha ih a nupui ka nihna ah khan dawn loh kha theih bik si lo a maw? Tikhian rei lo te hla thum hla Thum vel nen ka hria an zai kha tikhan thlan mual lamah an pan pui ta an zuk phum a maw kei pawh kal ve ka tum a mahse nau nei zo hlim ka nia vang khan an phal lo ta maw tikhan ka chhuk thla lo a. Chuan i ute rawn hruai hma che khanin zawh tur che kal a nei a, khami nau nei Ute nei lovin Pu Sawma nupui Pi Buatsaii hnute kha in han ring tawp a, ni engzah chhunga in ring hnute chu i nei lo char char nge khalai tak kha? Aw, kar khat vel chu ka nei lo. E. A, engmah pasal te thi nen khan chaw ka ei thei bawk si lo a maw? Hei rilṭam a, ih hei eng eng emawni han ei tur kha nei lo na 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 chu chhungte khan min ngaih pasal ber a awm loh kha chuan Min nga lo ngaihven lo bawk nen maw? Aw, chuan i chhungte hnenah chuan i lut chho leh tawh tihna nge Pu Sawmtenah chuan i awm char char? Aw, a thih zawh tawh hnu YMA ho an kin an riahpui a, zan thum an riahpui a maw? Aw. Chumi hnu chuanin ka haw phei ve hnute tui ka neih tawh vang khan maw? Aw, a nih tak chu. Aw, aw, aw. Chuan ka haw phei a, April thla vekah hian Ka u Khuma leh U Rinsanga hian min rawn zawng ta Khalai khan maw? A nih kha ti lai a maw? A thi ni ei hriat atang khanin sava khanin a tlansan che tiraw? Kawngpui atang min tlansan. Kawngpui atang tlansan che a, chutah chuanin in pa chu a lo haw lo ta reng sia, dam lo tih i hria a, a chhungten an zuk zawng thin a, a ruang an hmuh hma leh khami inkarah khanin I in pa in entir nana thla tih ang chi maw? Ri tih ang chi hriat tirna te i dawng ve em? Aw dawng khawp mai chu ka kan thenawm te ho ah kan thenawm ka awmna te Pu Sawma te ho ah pawh hian an hre ta maw? Kei pawn ka hria a rawn Engtin nge hriat a rawn hriat dan? A rawn fai fuk rut rut a maw? Aw chu chu Pu Sawm te pawh chuan fei fuk ang tho min hriat. Aw chuanin Kan thenawm piah a Pu Sawma te thenawm Vaipa ti meng Painara chu mite chu mite pawh chuan an hria an ar te lo khawih vel thin a an va en leh khan engmah an hmu lo ta maw. Chuanin chu kan kan chenna ina riak ho pawh thawm an hre nasa chu zanah pawh an hmu thei lo ta maw. A ti a khawih buai ka ti mai. Aw, a ruang awm tawh hnuah pawh chuan a la chhunzawm zel tho dawn em aw? A ruang in hmuh tawh hnuah pawh? Aw, a ruang kan an phum tawh hnuah pawh khan maw? A la chhunzawm zel an hlau. E, a nih nang hlauhna i nei ve em? Nei ve e, ka thau hian min man a maw? E. Hei, tlai lam dar hnih vel atang hian chuan ka hlo a chhuah dawn hi chuan ka che lo, ka che khawiah mah ka vak chhuak ngam lo. Ka zun a chhuah pawn ti hian ka awm hmunah ka zung mai a maw. Ka che thin chutiang chuan ka awm. E, i va han lei nat awm tak. Chungtiang khawp chuan emaw kei chungtiang khawpa hlauhna ang chi kha ka la tawng ve lo a maw? A nih chu. Hei, kei chu maw Pathian zarah ti mai ang. Ka huai ve a. Mahse miin a pasal a thi a, pasal a hlau pawh min ti ang. Mahse la kan pawm ngawih ngawih tuk zan zan tina kan pawm pawh hi hlauhna chhuah hi chuanin hlauh lo a theih loh ka ti hle maw. Rilru control lam a nih hmel lo a maw? Hei hi chu arma rawn thleng a ang ka tia. A nih chuanin Pu Sawma te pawh chu An inah i cheng a, kha tiang khan an awm a, an hlau ve ni hriam? An hlau ve aw. Chuan kan in an kan ina ka va phei chin chuan thawm vak chuan hre tawh lo a maw. Mahse an lo hria nih pawn min hrilh lo ta maw. An va fak awm ve ta rawh. Lehlamah chuanin chuti chung chunga an anmahni pawn an hlau hlau chung chungin an la kawl ve ṭalh ṭalh che nia nangmah an lei natna avangin maw? A nih tak chu a. A mak ve em tak a nih chu. A nih i khami Facebook tih vel loah khanin enge i sam rawn pawh tih ang chi deuh rawn sik tih ang chi deuh khanin i a rawn ti che em ka? Ti lo nan maw a ruang awm lai chuanin ti hian an zai khawm a maw? Aw a ruang a awm tawh lo hei vawiin ang an lo phum ta a hei ruang thlak zan hi maw chu kan inah chuan zan thum an zai khawm a ka thu lai kha in hnuai tang heti hian hei ka ke Kekawr ti hian a rawn pawt a maw? Ka rak chiam mai a, chu lengkhawm ho pawh kha an. Chu chu inchhuat chu dap chhuak ti ta mi? Aw dap chhuak chhuat a ni ta maw? Ti hian thlang lah hei inhnuai tang tia min rawn pawt hian a awm ta maw? Ka rak ta chiam mai a, inhnuai an tlan thla engmah an hmu ve an hmu bawk si lo a. Eng nge eng nge te lah hian min pawt a ka tia, khatia min ka bul an rawn kal khan a thlah ta daih ta maw? Chungah chuan hei kekawr kan ha ta pawn fen pawh kan feng lo ta maw? Chuan in hnuaiah then khan tlan thla ta, mahse engmah chuan hmu chuang lo a maw? Chu chu a ni mai chuan helaiah kan rawn haw a. Chuan u unaute chuan an rawn haw an rawn la ta che a. Aw ka unaute min. An mumangah khan nula eng nge nul Khami in pa thih kha an lo hre mai lo tihna nge enge khalai kha? Hre lo a, hei dak hi a awm ta maw? Khatah khan lehkha kha kan rawn thawn chho ta maw? Kan pa thih thu vel kha ka rawn hrilh a, chuanin a kar a kar hnihna vel kan pa thih khutah khuan ka awm rei lo ta maw? Kar hnihna vel ka u ten rawn Chhuk avang khan ka ute pawn rawn chhuk a, kan pa thi chuan rawn hre nghal mai a maw? Chutah chuan a thi tih pawh chuan la hre chuang lo a maw mahni pawh khan. Chuanin kan kan rawn haw chho a thawh chuan nia kan rawn haw chho ta Aizawlah khan zan hnih kan riak a, chuan tikhan kan rawn tlang ta maw? Mahsela Vawiin vawiin angah hianin ka rawn haw ta a, nimin angah khan lehkha chuan lo hmu ta maw? Ka chhungte chuan chu dakah a nia vang khan chung lai chuan phone kha awm hek lo maw? Tikhan kan pa thla chuan min zui haw ka ti lo thei lo a maw? Keimah chuan kan khawthleng min zui kan pa thla chuan maw? Zan in angah hian kan rawn haw dawn ta a, mi zan angah khan za eng mawi a kan tia, khitah ka ute kawm chakah khian hei a khuh leh a khuh a rawn khuh a ti. Chutah chuan a thi tih pawh an la hre chuang lo a maw? A thian a thiante ho chuan a rawn faifuk faifuk hian ani chu faifuk a zai hi a hrat a maw? Chhiar kima chu faifuk hian zai hleuh hleuh zel a, a awm khawhar chang te hian. Mahse a thianpa khan a lo hre tlat. E an rawn an rawn chhiara te chuan rawn haw dawn a ni maw ka lo ti a ti. Chuanin chuan in angah lo hre ta naktuk angah keini khua kan han thleng ve ta maw. Chuan ka u te inah khian ka u Rinkhuma bulah khian ka awm a. Chuan kalkawng tluan min zui i tih ah khanin harsa i tawk chuang lo. Engmah chu ka tawk lo nan mahse khua kan rawn thleng a. Hei khi ka u te nah khian ka u te hi tun hi an in a tha tawh a hma chuan in chhe ve deuh an nei ta an in hi chhuat thing zai a ni ta maw. Chutah chuan ka rawn haw kan rawn haw chho ta i bati hi kan chhia hei current eng hi la awm si lo a maw. Chuan kan naute tuna val pek hi ka ka neih mi ka pawm mi chu maw heti hian chung lama en a a nui khek tuar tuar zel a maw a pa in a lawm hi ka ti lo thei lo a maw keimah chuan chuan ka u hnenah ka u hian enge a naute chu va nui khek nasa ve hi tia chuan ka u khuma chuan maw chuan a naktuk zingah kan lawm a a nui thei re re lo chuan bati hi kan chhi a. Ni e tawrh kha kha thla khat thla khat mi pawh la ni lo a nia. Thla khat pawh la tling lo ta maw. Chuan ka u te hi an leng a, hei lo awm na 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 chu kei chu ka huai a ti mai ang, ka tapa te pawh hian min ngaihven lo ta maw. Chuan an leng a, tihian bati hi ka chhi a, bati te hi min rawn chhem hlum sak thin, chuan ka va chhi leh a, a rawn vawi thum vel vawi thum a rawn chhem hlum a maw, chuan zan khat chu kawngka hi kan kalh vek a, ih. Khi ka u khuma khi thang zar mi khi kan nei ta maw? Ui padum lian deuh hi a rawn lut a maw? Kawngka kan kal a kawngka a inhawng ta maw? Chuanin kan maunu u Zami chu a hmai a rawn liak hluam hluam mai maw. Ani pawh te thut a thawt a, chuanin ka u kha va chhuak a engmah a hmu si lo. U, ui palian deuh a rawn lut alawm ka ti a maw. Chuan tikhan ka thla te khan hual a. Chuan tikhan ngai kha awh ve leh mai. Kha mi pati a rawn chhem hlawn zanah te pawh khanin i hlau viau nge hlau viau lo? Hlau lo. Ka u bulah ka awm a, ka hlau tawh lo chutah chuan maw. I thla muang a ni maw? Thla mantu tha tak mai u i nei a, a lawmawm hle a nih chu. Chuan i thlan huala a lo reh ve ta a ni maw? A reh ve mai. A nih tak chu. Chuan ka u bulah chuan ka awm reng a, hmeithai E, in te min sah sak ruih hmeithai ka duh ka tia maw? Tihian ka khitah veng duah hian in in chu min sah sak a, di inin lei inin kan sa a, chutah chuan ka awm reng a, chuan hetah hian ka nu leh ka pa an awm loh tak khan hlui kan chhungkua kan awmna a ni ta maw? Ka u Thuama kha Aizawlah pem dawn a, tikhan min lei tir rawh kan tia ka u te chu ka hrilh a. E mai i nau a hmei hmei a hmei a hmeithaina rei ve tawh se helama awm thlak a duh a engtin nge niang a ti ka nau a ni bawk a sing khat a chhiar ta sang sarh in min pe ta maw ti hian tun thleng kan awm a ni. E a nih chu a mak danglam hle mai chuanin kha Hmankum 2020 ah inkap hlum ti mai ang thian thian dun. Aw inraw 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 aw i cowboy anga inraw kha in a pakhat zawk kha in pa lo ni reng mai tih te kha kan lo hria a maw khalai vel te kha i sawi chho dawn em? Nia kha kha ti hianin VC inthlan kha a ni ta maw? Oi sakhirim kan nam lit Tuk a tia ramriah ramriah tak pawh tum chuang lo inthlan zawh ve khanin tikhan a chhuk thla a he sawlai ka u tluanga te silai kan hawh ta maw sakhirim ka nam lutuk a ka vah ngai a tia buhfai hi no khat min pai tir rawh a tia ka fanu upa ber dawt tu chhungi hei hianin pa no khat chu tlem em mai kg khat hian keng la i ei sen loh leh i lo hawn leh mai nga te a ni e a ti a kg khat chuan a ken tir ta maw tikhain khu khulai kan khawphaiah khuanin hei u Chawia te ho hian contract hi an nei a tuikawng velah hian. Kan khua ho riak pawn awm teuh a, chung lai vela zuk riah tum a kal ka ka bulah chuan chung ho bula zuk riah kha tum ta maw? Mahse pakara a thianpa hi pakara an nia helai tlangpui khua an tih hi ni ta maw? Zu duh ve deuh hi a nia saw pu pu Dawa tinah sawn a awm ta maw? Pakara chu khan nen khan an lo zuk inhmu fuh a khitah lianpui. Phaiah khianin an inrawna chu Lianpui Phai Pu Lalmuana thlam tual a ni ta maw? Chuan tikhian vote kha an chhiah a thi tih kha Zualko an lo kal ta maw? A thi tih khan an rawn ka hnenah phei chuan an engmah an sawi ngam lo ta ih tihian VC inthlan a nia vote an han chhiar kha a mak lutuk helai ka thinlung chhungah hian haw rawh haw rawh tih ni awm fahran hian maw ka awm mai mai thei lo ka vak ka vak mai maw ka awmna hmun kha ka ngeih lo hi ni ber mai chuanin tikhain ka va haw phei a ka fate chu chuan lo ei vek tawh a chuan. Chaw chu ka ei a, kan rual pa zai rema hi a lo kal a, a chhuat dungah hian a fei a vei mai maw? U zai enge a, enge i vei i vei a, ka ti engmah ni lo e tia ka ril kha a cham tawh sia, tui deuh hian bar khat chu ka lem zo thei a maw? A vawi hnihna ka bar leh che hei ka dang chhungah he ka la lem zo hma ka la lem hman lo ti hian ni ka sawi meng aw a ti aw i sawi rawh eng nge ka ti a a va a va atang khan ka ngaihkha tha lo that lohna chu ka nei a maw mahse khang lam kha chu ka va zuk ring pha chuang lo a maw chuan. In pa leh pakar an inkap hlum a, a rawn ti ta. Kha tikhan an rawn tlan thla ka u te ho kha maw? Chuan ka chaw ei kha ka lem thei tawh si lo lai hian a tang ti khan ka inkawm leh chhuak thei si lo. Ka kawm chiau a, ka uak chiau a ti khan a chhuak ta maw? Chuan ka u Vani chuanin ka u hi Van engin ni ta maw? Eng ange Zaia i lo sawi a, a chaw ei kham che ka nghak ta che, keini pawn kan hre reng a, kan inah pawh a rawn lut a, eng engmah kan lo hrilh duh hleinem a ti a, chaw ei rawh min te chaw kha ka ei duh lo hrim hrim a, in kei chu in kan nei ve lawm ti mi hi ka nia maw? Chuan tikhan min an rawn min hrilh avang khan an rawn pung a, eh hei chungah chuan phone kha a lo tam ve tawh a maw? Thil hian hre zung zung a, tikhan u Chawia kan makpa chu Chawi Thanga a ni ta maw? Chu chuanin kan pa ruang chu an han la a, Lianpui phai a mi chu maw? Tikhan an rawn zawn haw thla a, ih police pa hi kan khua kha hmana invit an tih kha maw? Kha mite chanchin vel a rawn kal khan lo an ni ve ta a, chuan keini chu ti mai ang tawk mawi lo pawh ni lo sela kan lo harsa hmeithai kan lo nia ih pakara chu saw pu deuha te khaw sawn hausa ve ta maw sawngah sawiin an cheng tam bik ka ti lo thei lo a maw mahse pu deuha te sawn fel em em a. Tia thing a thih a hei thing thing an khawn an khawn a maw tiangah te hian nangni nei vek rawh u hi min tia maw a ralna te te kha tikhan kan insem vek ta maw mahse thing kha chu an khawn mi kha chu keimahni min neih tir vek a tikhan kan nei vek ta maw an anmahni nupa ah pawh sawn an chhungkuah sawn ka lawm em em a chuan heti lai khawl hi pu sawma khawl sawm liana khawl hi maw tah hianin hei a a thih hma chuan zan tin buh hi an deng an deng a sawlai khawl saw ka hlau tlat mai maw ka tuk zan lenna ni sia maw kawngka hi a rawn hawng thut ang a tihna rilru hi ka ngaihtuah lo thei lo ta maw. Helai ka hei kan inhnai ta ka va len dawn hian a tlan hlir hian ka va tlan phei a, chuan ka hawn dawn leh hian ka tlan phei leh thin a aw. Pu Dawa nupui Pi Awmpuii chuanin tawngtai thupuiah te min lo chhuah sak a maw, tikhan min tawngtai pui a, chulai atang chuan ka reh ve leh mai a maw. A nih chu, chuanin khalaiah khanin In pa han thi tu man an hrilh lohna che an hrilh loh chung che khanin nangmah khan danglamna kha lo awm ta a ni. A mak ka ti em em a, chuanin kha a hmasa khanin a thla hrang em kan tia i ngaihbel tur leh thil awm kha lo awm ta a ni. Chuan tunah chuan sar thi inraw kan ti mai a tiraw an inkap tawn tan thi ta tawp mai nih chu. Khati laiah khanin khami ang chi deuh a hmasa ang chi deuh ih nangmahina hlauhna piah lamah khanin a hrang tih ang chi deuh kha hriat i nei ve lem? Aw, hetah hian kan awm ta a, hei inriak kan nei ta maw? Kan inriak ho hian an tleirawl a an dawih ta em em a maw? Khatah khanin an dawih lutukah khan kei keimah a hei rilrua hlauhna lo awm ve na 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 chu hlauh lo a theih bik lo a. Chuan tikhan inriak khan han haw ta tihian ka u Tluanga te nah thla khat kan riak a, khitak u Chawia te kan makpa Chawi Thanga maw chumi te nah thla khat kan riak leh sawtah kan kawt Pu U Sawma te nah hian thla khat kan riak a, chu thla thum mi inah kan riak ta maw? Chuan e a ni thei lo, awm zir ang u, mi ina riah reng chu a zah pawh zah thlak tiin ka fate chu hetah ka hruai lut leh ta maw? Chuan mahse ih hei in Hlauhna em em chu kan va nei chuang lo. Chuan mahse ka fate ah kei ka hlauh loh leh ka faten hlau a maw? Kei ka hlauh leh an nen hlau si lo khatiang khan kan awm ta maw? Chuanin chu ka chu khawlian a thih ah pawh chuan tap chhak ah hian ka zun chhuak pawh hi hei tlai lam dar thum a tlin hi chuan hian ka zung mai. Chuan ka faten an rawn buaipui vek a. ka zun kha maw ka ka che ka che sawn ngam lo chuan inthlakna tur min pe a ti khan ka in tap chhak a thut ka ding din pawh hi ka ding thei lo ti hian thu chung hian ka inthlak puan min pe a ka kekawr nen ti khan ka inha leh mai a maw chuan Mahse kha kha a hun chhung a rei lo a, ka hlauhna reh a tawp kha chuanin ka va inbual a, ka va intifai a maw. Mahse hlauhna rawn chhuah hi chuan a dan hian dan theih loh ka tia maw keimah ah chuan. A nih, a hmasa ah khanin tia pawh ang chi te kha i tawng ta maw? Tun tumah khanin I i sam emaw i taksa emaw rawn pawh ang chi te i tawng ve lem? Ei ka fapa te hi tuna te ber hi a pa thi khan kum sawm mi lek hi ni ta maw? Chu chu tia kan zan mu hi min rawn pawm a maw? Kan pa chu kan pa thla chuan ti hian hei ka hnute hnuaih ti hian min rawn pawm ta maw? Chuan kan ka fapa te chuanin mi rawn pawm tum kha Helaia kut hit deuh kha. Nu, i kut a va hit ve. A rawn ti daih. A rawn tia maw? Chuan ka kut a hit hleinem ka tia. Mahse i kut a va hit ve a tia tia tih khan a nangma taksa lum bak kha ka hre tawh lo a tia maw? A lo chhuak leh aniang chu tia mi pawm bet tu kha maw? Chu chu kha mihlim chhawnah tho ta rawh. Umm, a la rei lo thla khat. Vel a liam ang. I heti lai luh leh hnuah e a nih tak chu. Helai a thi ta maw tuna kan pahnung ta ber chu maw. Fa pakhat mipa te ka nei a hei. I van duai i nun kawng a bum boh khawp mai a, hei upa tak pawh i la ni bik chuang lo a mahse i nun paltlang kan ngaihtuah hian kan ngaihthlak hianin I tawrh hi a na mai mai lo va, mahse tuar chhuak turin Pathianin tun an hruai thleng che lawmawm ka tia maw lehlamah chuan. Ni e, tui khang hun laiah chuan maw ui ka a mak lutuk ka cher lutuk tih anga ka awm theih pawh hi ka inring lo a maw. A ni thei ang. Mahse a rei a rei a, mi upa an tling delh lo lung delh lo na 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 chu tihian kan Kang ve a ni mai ang aw. Ni e, hei Pathianin a kaihruai zel chauh a, hmarchang tlangah baihvai taka inzawm chung pawn khawtlangin hmangaih leh duat takin an lo enkawl chauh a, an i hlauh pawn an lo hlauhpui che a khang tiang khanin in nih ang angin lo tawrhpui chauh a, hetah i lo haw chho a. Tian khawvel deng chhuak khawp i ti mai ang. Zoram khawvel deng chhuakin kei phei chuan khang tihna chuan a va han tul lo em em ka lo ti vel mai mai a ti hian kan inkawm dawn tih pawh ka hre phak lo va. Mizoram mai pawh deng chhuak lo a khi tah khawvel mihring a deng chhuak ka ti mai keimah chuan maw. Ni chiah e. A inraw hian vang sia. Khan tiang chup khan a awm a mahse hei. Mahse la an inkawm ngaih lutuk a an an zurui an inhnial buai ah ka ngai a maw. Pakara te chu Pu Deuha te na a awm a ih a ruih hian kan hnenah hian a riak a chaw te hi hei dar sawm sawm pakhat ah te ka ri ka tlam a te chaw te hi ka han pe thin a maw. Hetah hian kan inah hian a ruih hi chuan a che tam zawk ta maw. Mahse khati mai a. An zuk chhuk thla pakar chu ramah lo awm sa khatia an zuk inhmu fuh kha ruina na na chu an lo inraw a ni mai a maw mahse khatah pawh khain a hmutu an awm lo a tam tak chuanin pakar an a kap hmasa an tia kan pa kha hetah a dar helaiah hian a rawn a kap a maw helaiah chiah hian silai maw a rawn chhuak a maw. Chuanin a thianpa kha hei a hnute leh hnute inkar helai zawnah hian cell thum leng var var hian a kuan tia maw kei chu kha kha ka zuk hmu lo ta. Nia hei hun harsa tak mai pal tlangin tunah Lalpan fa nau fel tak tak mai an pe che a tute Fanau fel tak te, an rawn tluang zawk te i neih chhoh zel ka beisei a, i harsatna Tu hi tunah chuanin sawm pakhat ka nei a maw? Aw, a nih chu. Chuan tuna naute kan neih tur hi a sawm pahnihna tur a ni. A nih tak chu. Thiante rualpui rau rau ah kei i ka fate hi pasal an nei hma a maw? Tu hi ka ngah a, ka thian ka thian te ho ina tu pahnih pathum vel an neih laiin kei chu awi nang chu i nutling bik e tu i ngah bik te hi min ti thin a. A nih chu. Ni e, i tu fate lo lo dam sela nang pawn tarkur tarkun khup bihin i tu fate lo dampui la thlamuanna lo ni zel turin duhsakna ka hlan che ni. Hei Pini i chan dinhmun a rawn sawi tak zawng zawng kha a naupang tet lai atanga han tih kha a chak awm viau na chungin a harsatna tawh chhoh chungchang vel tikhanin kan han ti lang ni mai sela a tha nge.